voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Omomi Khiangte in kavei reng che ti hla sakha guitar a ol samte in Perhdan kan zir ho le don ni hela hi original key a chuan in D sharp in la kepo hi third fret of in C in kan per thei chi a chuan minor a A minor D minor G Khiangte wa kan hmanga chuan hela hianin a in chaw kha finger picking a om ve a khami kha adu chuan in play theya chuan chumi chutin a kal ani ti hana kal ani masabera chuan C kan hmetanga chuan C kan hmena bass line 5th string third fret ka vai khat kan tenga first string open second string third fret a vai khat chuan first string kan open leng chuan first string third fret a vai khat kan ti leng ti khana chuan a dota chuan in A minor kan hmet lenga 5th string opening kan tianga third string kan ti ringa chuan second string hi kan ti rik rual hianin second string third fret atang 5th fret kan slide tang chuan kan let leng halang ti khana ti khan chuan D minor kan lut lenga D minor po 4th string opening vai khat chuan second string ka ti first string first fret a vai khat chuan kan pull off ti khana chuan vai khat kan ti lenga first string first fret ka chuan first string a vek khan third fret atang 5th fret kan slide leng ti khana ti khan chuan G kan lut lenga G a hian 6th string third fret le 4th string kan tri lenga 4th string opening na chuan second string third fret atang 5th fret kan slide tang chuan 5th fret atang khanin second fret kan let leng ti khana bul changin yana kalang la kalang chuan hela point strum dan chi khat kan nei lenga chu bul changa top hlen kan ko len te kan strumang down down up up down up ti khana down down up up down up khan hlapum puya chuak anga chuan du le kepo nei lo tan po khan C to pin a play thei ti kan chedon ni kepo third fret ka wo chan chu D sharp in la heta bar chord ta va per kha har sa da wangin kepo third fret wo in C kin kan la thei tin ani chuan he la po hi hla miling karon play lenga uludun lo ngai thla le cheu don nia